Hello, pure mamo. Oh, ni Din puya. YouTube Mizoram Journal channel ang call to hikaniya. ni Dayin mo. Mizoram chimlama abi kin ti tailangin chimlampang district ko Hmm. sa zu puang na sa hle maya sa zu puang hian lo nei tu te kum to pa ngak lel te ka an lo thir an thlai abi kin bu te a ei chen sa ti te social media le chan chin bu sang sang atang te point kan lo muwa Hmm. hau long khua po hian sa zu puang hi tuna hian in tuar ve mek ni in kan han ria chumi chung changa chuan han kom chian cheka kan han du ani a ama sa in Oh. purema tin kan han hredeu tak mai chia hau Oh. hau long khua hian village council a vice president in kan han ria kan in Ni kan lo ngai thatu ten an lo hriat chian zawk theina turin i ming pum le an ko dan ang chekha khong ai min a hil turin kan ngen ma sa tek tia ole nia. Kaming hi ti la rem siama kania village council hiam nia soita kan du kan vice president kania. Chuan min ko da nai chuanin purem himin ti deu mai ani tak chu o ti chuan Oh. thu ma kan soita kan khan Hmm. agriculture lampanga kan mi thiam te le agriculture office lam ma ho tu te chuan he sa zupuang a hi kum sang ni le som ni palia thing tam lo Hmm. eng tur a se sam nia an ngai thu te po kha an han soi nge ania ti Oh. chuan chim lampang district sang sanga ko sang sanga sa zupuang hian har satna a thlen na samaya chu kan lo noi tu te a bikin tun din hmuna kut benga om ta te po kha chung ko engom za tan om chho me kan ya ta chu kan soilan ta kan khan i haulong khuwa po in tuar chho mek ni kan ria Hmm. haulong khuwa ina sa zupuang in tor dan le a lo in chan dan te kha khonga in mina sil theila kan valom don em ole nia. Atran dan ta kan ti han soi don chun nia soi thiam ha rang reng fu chuang ka hria ama ro chu nia ei kan thria tangin thing tam te lo ni helai hian nia a se sam hi upalam deuh ten han soi dan chu se sam hi reng reng yo ma tur poi tur thei yo mai te han tia chuan ke ni haulong po hi nia kum ti lama tang khanin han thau thon ru na te po hi an oma ama ro chu hian thau ma te chu siam lo thei lo thing tlang mi te kan nia thau ma ei zong te kan ni miaw wang hianin chuan thau ma te kan han siama chuan kan thai lama te pawh khan tlemin bu an raya an vui hma khanin thai lam te pawh khanin a hmal tan ang reng viau mai chuan ti in kan village council atang te pawhin agriculture department te sajutur te kan han bei seya chuan kan agriculture lam te pawh sajutur te min han pe a tlema zawng chuan lo nei tu te kan han ko khawm a ti khan sajutur te pawhin August tha tir lam ning ka hria khang te pawh khan kan han hrai khawtlang ang te pawhin toina tiang chuanin he saju hemi thing tam hi chu kan tua tan ani thlai a tan to khan mo ani mo ve toina ti chuan chuan tun ta khan ka lo in rol lokanga mau long khua bi ka khan a bi kin ti tai langin ching bu ching kha chung ko in san nge omang a zat che kha soi fa ka har mai thia a tlang ka soi thei chuan karin danin nia thawmha kan han siama khatia kan han ti vel chawa in report anga kha chuanin chung ko za som nga atanga zan in karvel kan ni in kan hriamo a chia chunia a hriat thei chi alo za som nga atanga zan hi kan khua hi in zanga a kan in chal ve a chuan chu tatang chuanin in zan ni chung ko zan hi vali chuan zan hi atanga za som nga in karang vel chuan thawmha bu chi ngai chuan kan in da deuh chu ni ani tak chu ti chuan August tha bor vel atangin sa chu aron lang tana te chuan in omna kha Nathil district ni in kan hria Nathil district ni lowe ke ni taki chu lung lei kan la ni Lunglei district huam chung ai nom jok tin ani lung lei district huam chung ani za kan chuan agriculture department po kha Lunglei district voyat ani ta
ti chuan ani le sazu an ron lang tana khami a tha rem na tura ta na khan sazu tur te pawh kha department lama tang khan in han donga ta chuan in mamo khop kha department in an pe thei cheuem pe thei chi alo ani chu mi kan dir tum chuanin min ron pe heka amaro chu po chu kanin dai zo lova oh ti khan chung ko ni te khanin pe khat te kan han sema chung ko thum mang te in khan kan sema chu po chu min dai zo lo ma ro chu council sum nei ve ten te tang te in sa ju tur te po ka han lei ve le a ti chuan man kar ma sa oh man kar khan khotang huapin try le ni se kulam lo nei tu ho zong zong ten a za wang in try le la kan tia chuan chunga chuanin department lampo ka han base le deva amaro chu an nei rem chang lo nge ni kan BCP khan a base ya ma se hen ron thon thei tlak lo mai atia chuan amaro chu sa ju tur man ti thil to tak po ni lem lo boka pe khat chek som ni nia ma ni point han lei dawn in thil har sa ni lo hi a kan tia chuan khotlang pum ho pa sai tur khan village council khan thu kan han chua le ta mo oh ti chuan man kar khanin a khotlang huap chuanin kan han sai le ta chuan hemi kara po hen a hma kar a hian a kar lak lo hian chung ma ni mi mal ang po hian a sai po hi chu kan om reng tho ani ta chuan hanin zot le taila oh a khotlang pum huwa panga khatinga in han trai khan thlai te kha a ven pha da win siam tin sazu kha a rem pha da win siam rem pha lo han ti thop thu chom lo ma ro chu a ne pha chuang lo em o te po hi ti ve the mo le la ma chuan hen kan khot then om na chang zo tui ti ve lang te so chuanin om si om vak lo a ven tak tak a sei ru kher ne na ti hi a zia ber so kan hi a kan ti ten ti mo sa chu han try nia le la ma chuan an du zo tak han tok tar a an ti fu an kal na lai lo da cha ta ni lo hi chuanin kan han sa ju tar khatin kan han fun hek hek ka kan han the dar tar ngot khan ya mo an ton fu chi lo ka chon lo ab ku vek lem lo wa chu wang chuanin ya a zual pui eng ma sa te chu thi chu a thi han mu tu te chu om ve te me ma ya amaro chu a se an ne pha em han ti tu chu om chuang lo mai the ni ala kal reng tho mo tu na po hian ni na ta ka chuan ani tak chu mo le o te chuan a hrai na tur hmanga han hrai khan khang lo le thai dang te kha a chan lu tuk lo di chuan an han lang ta phot maya nia in khobi ka khan han in sort le lok taila ani tun din huna hian lo nei tu te thai ching tu te kha an bu le ba la khat a ei cheviu to enge din mun nia how long hit lem hianin kan kho dang thenom tu dang a hian min lai he kem o te poi ti thema ro chu tun me kai chuanin engemaw sa ti chu ai sak to a lomina chuan a then phei chuanin kalo ka bu chu a se zo ani to mai ti te pon om hlama mo eng chuan tuna hianin a bei me ka a hnu ma ko voin chu kan lo a ka zu kala lo bei ve na sar yo mai a ti hi kan om te reng ani hi ani tak chu ti chuan nang ma ngei po khan lo khan ve ni in kan hre dewa tlang ka ma nei ve ta chuan nang ma lo bi ka kha in chung ka lo bi ka kha a khoi in lo bi kha khoi ve em sa zu chuan khoi ve tho ve chu man kar lam te ka chuanin ala khoi lova ma se tun kar he ka kal kha tang renga man kar zir to pa ka kal kha tun kar ni lai ni lai tho ni lai ni khang ka zu kala chu chuanin alo e ve nual to mai mo lo bo hemi a ler a bu ku nga changa a ler lam deuh hian tin an bo tliak ve ta se la mo tliak no ya ti khan an se nuai maya alo rina chuanin ni thum ni li vel ka kal lawa nu ma thar chu lo na saveng reng viau mai tiang zel ani chuanin
nhà sinh tuổi chú cần lấy mía là vấn đề cái chú rin ông mày mò cái tiếng mà son dễ cái tuần thì tiếng chuan về mình chú có cần dân này về tay là oh bu ba cả khan thải đằng kha khang lâu cả là khan lâu này tu tắm tắc cái chuan thải đằng kha anh chính tel thìn kha anh ya chút tiền thải đằng à thế bao chú khang du va khan nó khởi tel về em lệ khởi tiểu về thấu tu là chúng con cái này chắc hi nè thải tu lại hi à bị cái kinh thải làm hi tu lại chúng thải hi tầm tổ lâu vàngกันthấu lại à sim mi chuan in à sẽ hành ti tu thải lắm tất cái chúng hành soi em pon cái sẽ lâu à mà rồi chú cái mà ni số tất khiên tem lại được khan in vậy min thar lại hi kan chi nga oh chú hệ tu na SCDP vậy min chi anh tiếng hậu khamo kan tu về nuôi mà ya chú an business mày kan suk chu dewa kom za le som sari vel kha chu kan suk la a chu chuan an e na khan buru to khop maya alak a la ang han te lak dong ngot khan ala no de use ke ni du da na ka chuan kan han la a kan lak bang kha atu tuk le vela khan in izuk la leng kan tia ni khat kan ria la tung te po jong kom za zet zot tu lom tu ra kan ngai kha zan hi kar le ka khan in à công khát tế bồi lạc tur kan hmu ta lo sim sim amo chu tiang vel chuan thai ke ma hmu chin ah chuan tiang vel chu ani a khoi chu khoi tho mai thai a po amara chu kan thai nei dan hi tlem chuan in a wang lai chu pel so deuh to a anh chết về về chuan dân bị khát hill thu le cả anh khởi chết le mày nia tiang vel chu ni a nia chu so yang deuh thai kan ti poi tun lai chun hei bekang te po hi kan han chin ta bekang te po hi sa ju hian se ve du viau mai a amara chu ara hi la hun miau lo wang hian bekang ra hian hun ta se chunga chuan alam hnok viau thei tho boka tin hei mar cha kan tianga te pon hnok ve thei tho boka mo thil tiang vel pakhat chu ani thil pakhat thanin zo le lok tai la o ti khan bu mun abikin bu akha sazu chuan an khoi na sal hle maya le nei tu tam jok chung ko tam jok kha chuan kumin chung hian bu thar tur an nei thei don lo ni ngei na lang ta tu ni mana chuan ti chuan bu thar tur kha lo nei lo ta sela eng angin nge i haulong kho chum bi ka lo nei tu te kha a ngong ang eile ina te eile bara te khan an har sa viawanga mang ang khop te khan an om thei mai ang em chulai tu a chuan enge khotlang village council ang tia in ma thira kha thia ta chang he mai a ani ni le lama chuan nia malam hun se chuan in chung ko tam tak ki chu ru a ha ve viau pon ka ringa nia kan bu thar te hian ni na taka chuan mi hi chan ang renga ram te ne na ram te kan lo bu chung ko tam tak phei chuan in kan ram te nen te kan kuata kan han la kan pe chu kan han ei tlang thina ni a tiang khanin kan bu thar ngor hi kan kham khop ching chi bik lowa thinin amaro chu thar tur kan nei lo le lek phei chuan kan kuata bu fai sarkar in atanga kan lak thin ang pele khang ang kha chau kha han ring ta ila chung ko tam tak hi chu kan buai phat chang chu tam hle in ka ringa na kum lam huna chuan mo chu le lama chuan in som viau chuan in ka ringa chung ko tam tak hi chu kan mang ang viau thein ka ringa amaro chu ya village council ang ma thlir na zone han ti lai ka chuan in council ang tak hi chuan helai hi kan la ngày tu em san lo wa amaro chu nia a hun te lo thleng che henga chuan in tang hruai tu ni na zone a chuan in ma lak theina chin china ma lak kha chu kan ti mak mo a chung ka nga ya maro chu hun lo la kal tur thil ani wang khanin la ngày tu na han sen em chu kan la nei ri lem lo tun din hunai chuan ali tak chu te chuan lo nei tu te chuan kumina chuan thai abikin bu thar tu mal an nei don lo ti na kha alo ni ta a ta tu ani le sarkar lam atang hian engomo han be sei tur om chi te tun din mun atanga in chia danin khateng ang chi kha a om thei yang em enge ni thomin lo chia dan atang te in heti lam hi chu eng ma sarkar hen thom ala nei san pa lem in ka hrelo mo
enge mo atran puina han tiang chi te oh khang ang kha sarkar hian ma lo la teu chu tiang kha tiang han ti po hi ala nei ran ri lem lo tun din hmunai chuan mo ani tak chu ole in kom na hun thatak mai min siam saka kan lom hle mai hau oh hau long khua ba ka abi oh chim lam a kho sang sang te tiang hian um thing tram se sam awangin har sat na kho sang sang in han to ka lo nei tu te an khong ai le maya oh kum tluana an thora lim taka seng ve tura anin be sei lai he tiang din hmun an thleng tamai hi poi kan ti pui tak zet zet ani ole atop na engamo han soi du te nei em tianga hun thatak mai lama chuan nia ichanin ina tianga hun miron man pui hi kan lom ang reng hle maya khotlang ang poin lom thu kan han soi duwa tin ya seta kang rep khan tiang hi ase sam te lo nia kan tornat hiau mai hi chuanin kan sarkar lam ho tu te kan hruai tu lam te pawh hian heng kan thingtlang lo nei tu te din hmun tur te ngai tu in sarkar tanga hmalakna ang te pawh hi om thei se chuan thil tha tak ni tura ka ngaia chuwang chuan kan sarkar lama hengam agriculture lama kan hruai tu te ni mo kan ruling lama kan hruai tu te ni mo hengang zonga hmalakna tur om thei kong hrang hrang om thei a hi chuanin tun din hmuna tangin chuanin sarkar pawh hi in pu cha theila tha hle mai ati hi tuna lo nei tu te ru ni me tura chuan kan ngai dewa tu tiang tur pawh chuan heti lama kan thok tu te pawh kan han bei sei du bok ani tin i chanin ina tun anga hun tha nuron siam sakhi kan lom em ni ti kha ka top khan ani te se kan lom me